zon nei sai chuan katlang thiang hlima reng chuan inti nat aom to lovanga inti chiat aom to hek lovang tuite hian tuifin riat akhu reng angin leilung hi lalpa hriat na in akhat zo vek don ani tin alo soi to a tirko pola point thil siam tin reng te chuan beisei emin pathian fa te lo lan na chu an ngak hlel hle sia tin alo soi boka chu tiang isai tlang thiang hlim nun tele pathian fa te lo lan na niro pui tak nun na chu mual pheng rama atakin alo thleng tlat maya chumi chung chang chu tun tuma hian han en howa han soi ho han ngai thak ho kan han tumle lok don ani mizorama thil thleng atan powa a beisei omlo zok inti teang chu tiang nun na chu tiang ram ma chu mual pheng rama hian lo thleng tlat maya thil ro pui dang lam tak ani ati lo thei lova ram ngo le nung cha environment hum hal na konga phak ang to ke lo pen ve na zon atanga han thlir phei chuan chanchin lom om le dang lam ani zual bi ka han soi lo phal chi ni in ka thelova angai hlut om em maya thinlunga ti loma chumi chu han tar lang lok don ani mual pheng khuwa pupi si mangai zelate huana chuanin vahla rual hlim takin an oma zalen takin an oma cho ten pe a ina ten lo luta an thama ten lo luta an taksa tengei te poti khan an ron chuang kai ngama an chul thei maya vahla te an trit te lul nen chu tiang chuanin hlim tak main an kho sa ho thei tak maya helema po kan huang hian a video to po kan han huang hian zalen takin ti hian cheng ho thei ani makhop maya ro pui tak zeta pupi si mangai zela akan biak ka kan han in phone chuanin heti hian an chanchin min sila kumni thum liam ta vela khanin an huana hianin mi o bang ladam om chun wala pa pakhat hi khor takin naron oma chu cho te anan pe ya ti khan cho ten lo thea angam chho ta viau maya ti chuan hnu dawa khoi tangin emo mi o bang te poni thong mai theya anu pakhat hi lo a chhar ta an om dun ta ti khanin duat takin an enkol chowa an tlang nel chho zela an thama ten ron luta khatia ni tina cho in pe ya duat taka an han enkol ta ka chuan ni pon lo tang nel viau maya tina tu bul ni lem lowa kha chuanin an lo hlim thei viau ani ti po a mu thei ta ti chuanin in thla pung chhovin an tui te hanan nei ta ti chuan a rual an lo om ta ni khatiang khanin han om ta dam mai hlim takin an cheng ho chho ta zela amai ro chu an nun phung hi mak ve deuh mai chu khatia an tui te lo huna anin thla hun te lo ni chho ve le khanin a rual khat dang te kha chu ti khanin anin not bo ve a mun danga ram danga territory san na anin an pem ve thina ni ti ani ti chuan kha wala nu pa khanin kumtinin ti khan no an nei zela a rual khata kha ti khan eng tiklai point an huana hian anom tar renga lim takle zalen takin ti khan hun an mang thina ti chuan thenom khoveng tele an ri hnai velami te point an hum hal puya khatianga duat tak mean lo en kolta ta ka kha chuanin a than pa ron ti buai tu emo ron khoi sak tu emo po anom chuang lova ti chuan zalen takin hun an phang chhota ni hetiang nun ram moi le ro pui du om tak mai an lo thlen tir thei hi asep general headquarters chuan lom om kan ti ya ro pui kan ti tak zeta a thei to chua lo hum hal zel tur tele lo hum hal pui tu ni zel tur poin an hnai vai mi te po kan han somin kan han ngen duwa hean fapa tlangwal rem moi atenen te po kan han in bia ani po in thei to pin ti hian kapa te nen kan hum hal chho zel ani heng wala rual te hi kan chung kwa ang mai in kan nga ya zalen takin kan huana hian om ve sela
andam chung hun hi mangse ti hi kan du berania tin ti khan duat takin an lo enkol ani hetianga Mizorama thilro pui tak mai kan hriat zen lem lo manlaya puchong khupaten nungcha te kiang hlim taka hun ten lo mang thin ang nun deuh thawng mai kha anan lan tir thei hi ro puin kan hria an thil ti ro pui tak hi ayan ton tla em awang le midang te poina ti chau ve se the tan hian ai tom em awangin tun tuma hian kan non tar langani Mizoram hi kan hria tangin nungcha chitin reng te lai tual le na mun ania ma se kan hmu phak le kan hriat phak chin anga po an tri em ve kam hring te min hlau em mai te hi lung chiat thak thina chu tiang kara chuan chanchin ngai nom chanchin dom chanchin moi tak an ni chung kwa in an lo lan tir thei hi kan lom tak zeta he tiang ang nun hi en tona ki lo ting tu mi thei thak turin zoram mi pui te po kan han in som duwa an thil ti ro pui tak hi zoram mi pui ta hria ta mu phak chin ten an lo mu ve ta na kan han ta lang du ani kan ram ngo kan nung cha kan environment te kan mamo ama in mamo ton pek kan nia chung te hum hala mangaya en kola duat tu ni thep turin asep general headquarters aizol mingin kan han in mian thar le tak meu ani